Fiara Tui chan chin kan lo en ho le anga Fiara ta hun lai khan tui awang thei em maya Fiara kha mai thai fapa ania an hun lai khan tui akang na sa em maya an ni mai thai fa tan chuan tui choi a hupur om fu mai ome Fiara khan mi van tlang tui khur choi ve kha a hre hle thina aril ru tak chuan tui khur dang nei thei dan chu adapa aril ru po chu tiang chuan tui khur zon dan angai to ta tui dang zongin awaka ni khat chu tui na nei atong fu ta hlau maya alom em maya Fiara chuan a hiat ta a tui khuratan tui lo ken chuan a ruk te in a choi ta thina Fiara ta hun lai hian tui choi hi mai che chan deuh hleka da ania amaro chu Fiara khan u nau anei lo wangin anu nen chawn oma wangin ama khan tui choi ta thina an hun laia mi pain tuian choi chuan lo thei lo le me se tui choi tu tur an om lo ti na ania chuti ni wang chuan Fiara po hian an hun lai khan ama tui alo choi thina ni Fiara ta khuwa chuan nula pakhat dar buangi an ti hi oma ani nen chuan anin kom ngein na te an thok dun thina thil an ti dun na sa em a tun lai trong kam takin in ngai zong an tiang hi ani ber ome ni khat chu dare chu Fiara te ina hian a lenga an ti mola a tui alo hala ti chuan an tui chu a in sakta a Fiara te tui chu a thiangin a vot tui hle maya dare chuan an kho tui khur tlan pa ngai ni in a ring thei talova Fiara chu a zot top maya amaro chu Fiara chuan a hril du si lova a bial nu ma ni se a tui choi chu a hril du bik mai si lova ma se dare chuan a zo sak awangin a topa chuan a soi ta nge a ti chuan Fiara nen chuan Fiara le dare chuan Fiara tui chu a rukin an choi dun thina ti chuan midang po chuan an lo hreta a Fiara tui chu Fiara tui atling fim renge lam sial zaleng vadon ro te an tia ti chuan lam sial khomi bi chuan Fiara tui chu adu apiang ten an choin a mu chuak tu ming choin Fiara tui an lo ti ta ni ti chuan voini thlangin ke ni po hian Fiara tui kan lo hriat pha ta alo ni